Sin chen tira chuan papakhat hian meiche pakhat nena hian anupui ania avan nei dan tur vel chu alo soya chupa chu hmel chheve tak lukol hi alani le zuya a meichha chuan alo du lo hle chu mai ba ka chupa chuan nupui pathum ka nei to a nang hi apali na turini a han ti chuan meichha chuan a du lo le zwala chu mai lani lo chupa chuan kanupui pathum te chu keima wanga thi ve kan ni ka thata ni a han ti a chhong le zwal hle meicha chuan inupui tura dubi te ne yem a han ti a ani chuan nei te reng mai virgin an ni tur ni a chuan shisel tak ni se fa kan nei masak ber chu meiche ani ngei bok tur ni a han ti a meicha chuan a fin lo chho in apoi hle mai inupui ka ni thei don lo tlat tuna hian fa ka pai me ka kanu khan a shil lo chani in alang a han ti chuan chupa chuan enga tu fa nge a han ti ngal meicha chuan apa mo ti in a du du na lam chu a kok ta ringota an pia table kil pakhata ko ka alo mil chhelituk chu du lawin a kok son le a mun dang kongka changa tlangwal pakhat mel chale chhelo ve tak tar mit bun lo lu chu a kok fu hlau sopa su ani apa chu ti in a koka alo omson pon ama chu akne vapanin milo she thiam lok ro ka ti nge nge yanga yani ti in afa putna ya a fop ta ringot lukola chuan alo ena an pi a midang lawin ki sa han mule zel nen nangni ho hi in wazak thei lo hlom ve wantlang omna ate hanin case ti in akal san ta da ya meichha chuan thla in apoi ka tulutuk kalom lutuk boke tia kalmai tum chu alo kwa ding le chupa ne na chuan a secretary ni om tak hian miss lin chuan engagement party na aron kal thei don lo thu a soi ti in alo shila ani chuan apoi lawe ama ai o tu tur ka mu e alo ti sam e ta meichha chuan enga engei soi omzia chuan tungei ni a han ti ani chuan ke hi luyan shi ka ni tuna chang chuan I pasal hual ka ni e a ti zui bok a secretary chuan ril ru ha mel deuh hian in ne na te hi an wangai ol sam tak ti in wine an thit lai chu alo en chuti lain an mi som pakha chuan Mr. Lu chu me che tam tak gym ani a tu mi wan nei nge nyang am nu pui hual ni thei tur chu alo ti ve a pakhat la in ni e ami sha chian no pante ta changa alo sha to ani nge yang ti in an lawin rin sak vela kongka ron in hongin an ni po mi te ma a chuan an ron in lana good in sui realin me cha zok chuan engi omzia kapu tia kawin avon na atha a yan shi chuan makan lo ti hlom khop maya an mela chang chuan chuti lain me cha kha in thlashung dewin aron chonga hello kaming chu shenmu ani e aron ti ve boka yan shi chuan I ti chalu to ke ti in a secretary ne na chuan zungbun bun tir le tange nge a mi te ma a chuan ku zung lai chu ti kang vu in yan shi chuan lo en hu in a sem changal wata anui vur vur ringot shenmu chuan chutia in me shatir na an nei zo chuan kal shangin yan shi chan chin chu han ena lu company lian tak nei tu ani thu ve le mi house tak ani thu vel chu achiara ama le ama chu in bia in ke hi committee boy lo tur ka lo ti boy ani ti in ain chiru ve hle a chutia thil ve la in lai chuan me che then khat ama thik tu te kha an lo kala ron bia in ani chuan Mr. Lu chu aphu lo ti velin an ron chong khuma nang thingtlang nula mai mai hian I phu hlol lo Mr. Lu hi Miss Lin che hian aphu an lo ti shenmu la chu alo zam lo na sa lo chang let ve zelin enge nang ni hian phu lo vela in lo boy chuan in sha tangin thingtlang mi min ti boxi a kami sia po in rin angani hau lawang ti in an ni hau chu a han benga an thin rim kher mai chutia an boy chu yan shi khan lo mu in avakala kuta thak le tur cha chu ama chu alo khong pala hoile tin ama ani ti a shat vele tati palutuk ti in atlan son da ya
yan si chuan mei che dang ho ne na chuan kan nu pui hual hi in lo shilo ani theya a thin cheve a in lo ti boi lo sham don nia ti in a shil hlom anu deuh lok chuan kol dongin yan si chuan a pi hne na in hual na an zo ti a shil tir ma se a pi chuan in hual ringot ni lovin an in nei ni lo chuan in zaina a pom don lo thu a lo shil yan si po chuan a thalom ti in lo chang ve bok a secretary hne na chuan shen mu hne na anin nei sen so le mauman ilo wada don nia an mani shatir pa in a ti shen mau chen na in alo langa a chung te chuan thlen lo soi ho apa hi apa takani na in shen mo hi adwa lo em ma anu shon le a u naw nu shon te hian an min lo em boka in chunga balu cha chu lo mu in chunga a chautur chu apa in lo ko le ta enge ni a han ti chuan a bianga lo beng ngal ringotin a hne na chuan inu in thei top chho in itan pasal azon sak che a nangin ilo du lo ve lamo a han ti anu po chuan a ron soi chun zom shen mo thin rim chuan anu chu han benga a u naw nu shon meng chu ron phein engwanga khatia kanu be ngei ni a ron ti mase ama po chu alo beng ve ngala apa chuan iwa sak lo ve engwangin ngei ben ti in ben atum ve cha chu min khoi ni chuan apoi ti khopang alo ti ve sak mai apa po chuan alo hlau ve dewa shen mo chuan in pui hian ami pamin mu tir kha mi tha ati ni lom ni eng ang mi nge ani sha chang lawin min mu tira ti in ami mu pa thu soi a record kha a play ya nupui pathuma nei to thu ve le an ni chu ama ti hluman ni thu a soi te kha a play khum ta sak saka apa la chuan alam changmi alawin nangnu hi phun re su yu naw nu hi chuan mi thale hausa pasala aphu ri a hle a nangve chuan tiang kha i phu tok chia alo ti lai chuan anin kong khar chu aron in honga an en ta chap mai yan shi secretary khan mi chen khadron shwain poisa le thil pek ro hlu tam takan ron ken tira anni po chuan makan ti in an lo en na sa hle shen mo ti lo chuan a secretary chuan an hne na chuan Mr. Lu wan ni thum nuwa apa ngai zokin in fanu aron shwayang in nei na mang turin in lawin pe don nia a han ti anni po chuan te reng mai boina lawang an lo ti ngala an chuak ta ngal an kal nu chuan no ber chuan a fanu chupan vatin e he boye engtin nge Mr. Lu chuan lo shat che a han ti ani la chuan an company ya advertisement kan shu chum khan ka mu a ama pon min lo mu anyang voi khat min mu na khan ti in min du ngal anyang ti in alawin ti thei hle a shen mo nui chu alo zaru hle bok apa la chuan i una nu chuan het yang mi pa hi aphu ani nangve chuan i phu lo na sa inung chang nen hian alo ti ve anu po chuan alo soi khum ve na sa bok shen mo chuan du sakna ka hla na che chuan kalom pui khop mai che mi house tak in nei don ani mela kan chung ta dang pon an shelawang ti awa hlo om ve shilwat la acha ang alo ti apa po chuan ni don tak kan shilwat nge ti in kol tur chuan ati a meng la chuan min thi ka ni kha alo la ti shen mo chuan enge thleng tur kan lo inang chu ti in a chau san ta dai yan shi te po monu shwai tur chuan an lawin ring ve to hle a ma se a secretary chuan a hne na chuan boss in nei na hi ti tut tu ti du em ni miss lin po alo thleng do na a han ti ma se ani chuan enge ani in ti tura nei kanin nei na ama in hual na ati hlotling du lawa inga tan ma ka ti lawe alo ti a secretary chuan noi deuh chungin ka soi chan chu nang le ani te chu no pan te te tang in ko min nia ka lo tia a han ti chuan a hawa ti thu chu alo soya I kalang o ti in an tlan chuak ta ngal shen mo ta in lama po a u naw nu meng chu alo in ring na sa mo kornen alo in pe thlapa an chung khat te po an lo om nwal boka shen mo chu chukin e he mi an va tam ve a zok ti chuka meng chu an chung khat te chuan an lo fak liam ma awa nei za te so yin shen mo an mu chuan meng chuan
nang po kanin nei na mi ho satak e pasal turin kan zong don ya alo ti ani la chuan tinge keite isoi midang nei ve va tur chua min va du om ve alo ti ve bok apa chuan ngoi mak turin le a u naw nu lam turin mau pa te an lo kala boina ilo siamani chuan itan a thalawang alo ti ve boka yan shi te po chu lo tlan ve zelin a secretary chuan news dongin an company computer te le data te chu he kan ni thu a ron soye yan shi chuan kan mi zon chu in mu tu em a han ti ani chuan bia ka har sa thu in alo chang bezel tur chuan alo ti ve bok shen mo ta in lama po an lo la in nya twang zela shen mo chuan ke hian mi pa ngai ka nei in ring lo mo a han ti meng chuan enge nang ang computer repairer mai hian mi chhai mu te lu lang an lo ti ve boka shen mo chuan enge ka thei lawang nang ina om mai a han ti a chan na chuan te thin rimin meng chuan va khoya tum ma se anu chuan lo dang wat apa thin rim chuan nang hi inung changa moi lo hle mai I u naw no in nei na hi iti chingpen ani chuan ka thatang che a han ti chu alo thin rim ve hle a ingam chuan han ti la ti in na pan ma se an lo khap dai ve sha ma an chung dang te chuan a thik che ani kha a thleng chu ka lom an lo ti ve an ni po chuan midang an me sha tir tur thu shen mo chu an lo shil le boka ani chuan angai lawang alo ti meng la ala thin rim hle a shen mo chuan in dan chu kalo enang chu ti in an mani kalpel chuan thlenga chuan awa chuda ya yan shi te po an lo thlenga pangpar nen chuan an ron chuak anin lam chua en wangwanga a secretary chuan hei hi ani e an che na in chu a han ti lu an tuma in chung lama po an lo thlen thu chu an lo shil mek pa ber chuan shen mo chu boina asia mang ti a hlo wang chuan phuara chong theilo tura ruma khung sang tur chuan na ti a an shwai ta dai meng te chu an lo in pe in an phur na samaye yan shi te an va mu chuan chatakin an lo loma a thenin a chelo hle mai ti in a thazia te chu an lo soye meng nu le pa chuan lo lu turin le in pui tur chu hei I shwai thei to ang ti in an lo shil vata ma se yan shi chuan a kut a han la chuak chu meng chuan a wan do ne muti in a kut lo da man von chu soilo atar mi siam tha in ani hi ka nei tum kha ani lowe a han ti cha chu a chuang hlom kher mai ani chuan Mr. Lu isha swale ni lo mo hei kan fanu chu anya an han ti a tu ngai nu pui tu ra I du ming chu an ti chuan shen mo ani thu chu asoya makan ti hlom hle nu ber chuan chu tiang hming an shat ngai lo thu in alo changa shia chu ni se emo an fanu ani phei chuan nei ti ran phal lo na chan tur om lowe te chu an lo ti bok chu ti lain shen mo chu ruma an lo da a an lo veng ran boka chu tiang ani ta ka chuan yan shi chuan ani chuan kan kal na adik lo ani chu ti in an chwen mo chuan Mr. Lu chu lo sha nge ani le engtin nge adu thei zok ti vel te chu an lo soya an thin rim hle pona chuan yan shi chuan an omna ishadik lawem ni alo ti a an secretary chu alo hau ti ti ani la chuan adik ngei thu chu alo soya mi kolin chen mo chui theina tur checking chu aron thona chu mi chuan chulai ina nge chuan na omani ti atilang box si man mo tak chuan an lut le a aron lut le hlol chu makan lo ti a enge ni in ri lu thakin meng chu in la do nem ni an lo ti a an ni chuan chu tiang ani lo ti in an mi du chu he ina nge hian na omani an ti a an secretary chuan a phone mang chuan han en zela local tangan lo phal lo ma se yan shi chuan min lo dang su inin chi rang ati ta ka chuan dangam lowin an kaltira corridor a phei zelin an da na room mei pa ni in pona an lo ven chu an mu a helai room hi ani an han ti chuan mei te chuan lu phal ani lo an lo ti wata ma se yan shi an lo wang chuan an kal son le tawat shen mo chung te po chu lo kal ve zelin an han hong tur chu an lo hlau thong hlom hle a chu tia kongka a han hong cha chu khuma shen mo lo mu po aron thau zot mai a muyan to amna khala thlanga lin
kapu nangmo alo ti a secretary po chuan an thil chhuin na chu adik nge ani hi alo ti ve bawk yan shi chuan avapana an phuarna te chu a han phel saka a chung te hne na chuan engwanga ani hi hetia ti nge in ni ti in a hawa shenmo po chuan how ship ro alo ti ve a secretary po chuan in thil ti hi dan phal lo ani a sin ti in lo win ve vak boka a chung te ho chuan ti ngai na an shelo hle a apa kharon lutin in soifi atum chu mai ba ka shenmo chu ama nei tla ka ni lo lo ti in an fanu pakha zok meng meng chu nei turin an lo ti a yan shi chu alung oi lo hle shenmo chu pomin ka du du ka ne yang ti in shenmo chu nei nge atum ta boka apom chuak ta dai meng meng kha alo thin rim hle a shenmo ila chak don lo i nei zong zong hi ka chu sak vekang che alo ti ve bok shenmo chu mun pakhata hian shwain chuta lo om hne na chuan moi deuin lo cheiro a han ti ani la chuan kalde atum ma se lo dang vatin shenmo chuan inga nge ka in hnu lu tak hi atino nawa moi taka chein mo kornal tak a habuka chutia arun inlan chu yan shi po chuan moi lo ti in alo en ve na sa hle a abula ron phein yan shi hne na chuan kapu tia kawin kan pa in kara hian engma thleng lo ti ro in zom na nei turin a han ti ani chuan tinge ke aya he rama mel tha le pianal le hosa hi isha emni a han ti ani chuan shelo alo ti ve lo pot na yin alo ke sa tikhan ganin kara thil om che e a han ti shenmo po chuan anekta ya potin alo kes le a ole a han ti ve khuma amut kornen lo chu in shenmo chuan thil thleng lo ngai twa kanin kes wang ringawt khan ti hian ka nei chu anya a han ti chutia ama a ati ti lai chuan yan shi chu rui mel deuh hian a ron pailu ta alama ron pana ama po alo in siam thawat a ron bo deuh thu ta kapu nang hi engei sha ta engei du alo ti ani la chuan engei ka dui rin alo ti ve bok ti chuan ani chuan chan ngai na a shelo hle a yan shi chu thau thu tin nang hi ka I che I ringem ni a han ti vel shenmo la chuan zakdu ho lo hian a pot le ta a han kis ve nge ya ti chuan an pa ni chuan an zan hun chu nuap takin an mang du na zinga ron ni chuan shenmo chu ama che in alo mu to thau thu tin dar za ta han ena ehe avatlai do ve ti pa chuan ni zan chu a lem mai mai ani mo a han ti ma se poilo kapu chu a chelo thau ti pa chuan a thau nga la in chung vel chu ain thlau zo chuan han en kwal vela chutia akal kwal chu yinging chuan nunglama tanga run phokin a phu zoka nang hi iwa thau har ve a run ti ngal ringot shenmo chuan lo enin yan shi u nau nu ni ti a shenga la yinging chuan kan chung ko rules hi I shelowem ni a han ti ani chuan rules omem ni a lo ti ve a ani chuan mawi ni a in te ti fai turinya chuan toilet atang I chan theyang a han ti shenmo chu lo zam lo tak mai hian chutiang rules te om nga yem ni chuan chhia hlo ni turin heta hian ka om lo a lo ti a akal ta dai ying thin rim chuan an mei tui ken chula ina zuya alu atang chuan awalei tapop mai shenmo chuan nang hi ti pa in ka do mai mai charing mia su ti pa chuan apot ve dor dora ba chum lama ba ta patui oma chuan anam lut ve chhuai yinging chuan nang hi imolem ni ila shedon khop mai ti in ka un nau pa ka shil don a han ti ani la chuan lo hlau lo na sa shilla ti nya ti in chwa atum ma se lo ti ding le in ani chu linjiang thak tu lek ani thu a han shila shenmo po chuan ngai to le tin yan shi yan a thil soi in hual na hi kata na thil poimo takanya ati vel te chu a han ngai to a ril ru chu a hnwal ve deu chu taka ra yinging chuan ka una pa hian linjing bak du tak tak ka nei lo alo ti le alo let ma a ama ai o tu mai mai ini a han ti chuan
inin chunga hian ka ompe ringin iringem ni ti pa in a chhuak ngal da ya yinginga thin rim zual hle shen mo po chu a thin rim ve hle a kor hu te chu shuhulin a in thlaka pon lam chu apan ngal pon ava thlen chuan shen mo le mei che pakhat a kar bula in mo hi ava mu chunu chuan shen mo a mu ve le chuan yan shi chu pot na in ke sang deuh hian an oma shen mo chuan a thik ve deuh nge thin ur mel deuh chuan a kal dai yan shi chuan chunu chu linjing tia kau pa in eng thil nge ti nia in sha ti pa chuan anam suna kan pui min mo ni chuan rilu dang lam apu theia sin nupui nei to ka ni hi a han ti ani la chuan a lo let le to a anupui chu kal san turin a ti a ani chu ka ai o tu mai mai ni kha a han ti chuan yan shi chuan a lo du lo na sa nangma lom engagement kha du lo chu wang chuat min lo ti boi to su ti in akal san ngal da ya lenjing chu a thin rim hle shen mo chu an chha lo pa in nang thing tlang nu la mai mai hian min chu sak hau lawang ala ti chang changa in chung yan shi ya na valu chuan a unaw nu ta we la lawin shu chu ava mu tinge ro sur si lawa I hu vek a han ti ani la chuan kha in pui kha mizak theilo takani kha he kanin chunga athil ti hi en ta che ti in chen ngal tur chuan ati yan shi chuan lo du lo na sa in nei hi ti mai mai ani leinem ti in chuan lo shala kan nu pui I unaw nu thar hi a thin che dewa omda ni lo she don ya ti in a kal san ve ngal an ru ma balu chu khuma kor hu lo oma han mu chuan shen mo chu a kol ngala khongai om ti in ani chuan tinge min lo ko la in ka chwa san alo ti I unaw nu khan a shil lo che em ni a han ti chuan enge om zia lo le le ro a han ti ani chuan na a ka kal ti in a da ngal da ya yan shi chuan a secretary chu kolin kan pui na thona lo jong chhuak ngal ro a ti a kar chu building pakhat ma a ding in yan shi chu a secretary chuan kongka aron hun saka he hi a thona chu ania ti in technology department a tho thu chu a shil ngala technician ani tin emni a han ti chuan oni e chuan me chitan chuan a theu neu hau lawanya a position hi a han ti zui ngata an lut ve ngal shen mo po lo langin dokan ngengin games lo khel me ka me che pakhat ren kal chuan enge hetai ti game si khel le mai mai em ni na ai lo kal chan te hi she lo em ni a ham ti ani la chuan enga ma ngai lowin ka ti tur ka ti vek to a lo ti mai mai ya chunu chuan mi khwal kan ne ya mi poi mo ta ka ni a coffee atan waking ro boss office a han ti a ani la chuan he hmuna hian coffee sem tur a local ka ni lo a lo ti ma se I hlo apun ve lo mai tur sin a han ti ta ka chuan akal ve ngala chunu chuan shen mo hi a lo ngai theilowa ban tir a lo dur ve reng chu ni in room pakhat kong ka tlem lawin honga chang chuan me che chen khat chuan an lo bi a Mr. Lu chu nung lama chang pon a chelo hle mai ti in eng ang me chiang nge adu ang ti velan lo soye shen mo lo thlengin coffee nen chuan a ron pan ve a an ni chuan nang hi enge coffee ne ni ron ti ilano panga Mr. Lu hi lo thlem te tu mani lo mu I moina in an han ti a ani chuan chu tiang ani lo thu le secretary ju in coffee room avada turin min tira lom ati chuan an lo ring lo na samai reivak lo nowa chuan ama tir tu secretary ju chu aron langa an lo zot wat ma se ani chuan a teu lo ka tir lo alo ti ve tlata shen mo chuan sha thiamin nang hian boss min ban theinan coffee po hi min pek tira ni ti ro a han ti ani la chuan ka ti ani lo ka ti chu ala ti lui tlata room chung lama po kon che kan lo sign don mek ma se pon lama chuan an rik deuh hloi awang chuan yan shi chuan enge a han ti a secretary chuan anin ti boy anyang a lo ti in anin biak na chu cover en ange ti in a chhuak ve a an va chwa chuan shen mo chuan me che dang ho chu alo soi sa a chhuata chuan an lo let rum hlom mai
secretary chu chuan an boss ne na chuan shenmo in an faya a soi sak tho chu alo soi ngal an boss chuan a han hawa a thin rim chuan kabange he company chang hian alo ti ve wat yan shi po chuan ole kan contract chu chhun zumani lawang alo ti ve nangni hi inisha emni a han ti chuan shenmo chuan ai alo ti vata a chhuak ngal dai bok shenmo tlan chhuak chu va ve ngalin an boss pa chuan ve moya tum mase secretary khan lo potin a soi ang khan ani e kan tho pui theilo chewani alo ti ve a an boss chuan secretary chu abenga nangma wangani hi alo ti ve bok shenmo thin rim po elevator a lupa in an mani thiam lo vek ania ke mi thiam lu tuk hi ka bangania a han ti a in khar chep tia chuan yan she khan lo dangin a lut ve ngal vana yin tingi an singa khan mi she lo ti a han ti a ani chuan tima tia kal sina tum chu a lo dang zela ka ho du alom a ti chuan ka ruali ni ho ang ti in a kai ve ngala a kar bulan thlen chuan hongin lut turin a han ti a lo du lok lawa lutir ta thawin shenmo chuan an ina ho du thu a soi yan shila chuan karwali lo ho don ka ti chu alo ti ani chuan ama in ni lawa a han ti a in rin lo hlan chuan yan shi chuan awaki sa angoi chang khop mai shenmo chuan I unang nu pon le turin min tu to lo shim a han ti le yingin kha chu enga ma ngai su a pocket money ka sakang a han ti ngala shenmo chuan a shim ipi po in surgery anei to a ani nei chan berania a tok to mai lawim ni a han ti a I du ngang lo chuan ka kalti rang che ti in a han soi kalatum ngal chu tuna ni lo ti in yan shi chuan api chu adam chan photangai thu in a chang shenmo po chu a thu chavele maya a secretary chuan loda pa chuan khongi kan kal don alo ti yan shi chuan restaurant a ti in an chhuak ta ngala restaurant changkang dewa shwayin eitur tam dewa nin chopa shenmo chuan ei malmalin yan shi chuan lo ena tuite alo pe ei ve ta che a han ti chuan a rila cham lo thu in lo changa ani tinge min kal pui si a han ti chuan nangma irila cham ti ka shalom alo ti yan she chuan a bank card chu phorin a han pe a he hi la ro apin chu I birthday yani a han ti shenmo chuan alo la du law kamamo lawe lo ti in a riru chuan poisa katla cham top si lawa a han ti yan shi ne na chuan poisa kamamo law chuan he hi na ka nei lo fa nga min puina ani chuan na chu kamamo zo ka a han ti yan shi chuan lu company ya technician an mamori in ka shelawa ma se ti dan kan ngai twa don nia a han ti shenmo chu lo phur le in naktu ka kal nga lang alo ti zal zata yan shi chuan he ka nei zowa shopping turin ka shwa yang che a ti a dora lu tin yan shi chuan thomno te chu en puya I du thlang ro ka le yang che a ti shenmo la chuan ole I soi ang chuan le ka dim don me lo che ania a han ti vela ti chuan a thlang tam yal me ala a card lo phorin yan shi chuan he hi I mang don ya ti in a thok tu chu alo pe a shenmo la chuan I ti chalu tu ke ti pa in a thumbs up a chutia an thil lei an pek zowa an chwa ma che chuan anaw le linjing kha an lo lut ve che a u naw nu chuan shenmo chu iwa sak lo ve ka una pa poisai man sak char chara arun ti arun anghal chiama yan shi chuan anu puilam lo chang ve in linjing chuan in level deuin alo khap ve boka an hne na chuan an lo bazar ve thu soin dor ngak tu hne na chuan an thom na chuak thar ber a han zota ma se ani chuan an le vek thu lo soi chuan an thin ur le hle linjing chuan bun fen du deuh ka neya a han ti chuan yinging chuan lunga su ka una pa le vek thawalom a pe phal em ang che alo ti ma se ani chuan a thil leite chu anu puitan ani alo ti thunga shenmo churon inrol ve in an thil le chu awa in ala a
kha ka pe yang che u a ti a an ma awakeng ka poisa a ka leipon ni leinem ti pa chuan a leka an lama chuan linjing chuan makalo ti hle ma se yinging chuan lo lavatin a thani chu alo ti a shen mo chu a chhuak zui ngal yan shi chuan la let le vekin na chhuak ve ngala pona chuan shen mo chu alo phun ve yan shi chuan ron pha in nang hi enga tan ma min ti lawem ni heng itana ka ti te hi engma ani lawem ni alo ti alung oi vak lo hle a shen mo la chuan ifyam thoem ni mislin kha ingai zonga ni lom ni ti lom tum turi ni sin alo ti yan shi chuan ti ngai nei lo e mai ti in thin rimin akara pansana secretary chuan madam so alo lut ve don lawem ni ati chuan don lo ti in atlantir ngal dai shen mo chuan kol dongin mi pa pakhat hian alo bia a he pa hi a chan chatak ni in a secretary angani ani chuan in nei ban san ti ka lo sha a an company in boina an nei ngala I lo ti ka she thei ngal a han ti chuan ani chuan a thil soi chu a dik thu in lo changa na dang ka lo zon sak don che em ni company danga a han ti chuan angai lowe keiman ka boi pui the lom ti ya anin biak lai chuan yan shi kar chu ron let le in shen mo chu ron panin a ron punola kara chuan a pom lut ngal shen mo chu lo rak chulin nang hi chuna mi ikit na pamo ti in lo tal ve a kar chunga chuan ngoi ro ti in yan shi chuan a han khaka a thin rim mel em bang chuan a ngoi ve mai a ri ru chuan a hlo ve tho mai ti hi chuan a han ti a yan shi chuan min hua em ni a ti ani chuan ai a lo ti ani chuan tuna china ka thil pek le le sak che chu that takin ila to turani a lo ti shen mo chuan ti du lo tai la engei ti chuanang a lo ti a yan shi chuan ka wang lawanya a han ti enge ka hlawi ringem ni alo ti ve yan shi chuan chang to lo turin le khuma kan soi felang ti in a han soi meu chuan angoi chang hle a secretary po chu lo khu in keimi pathiang hlim hi karil ruan ti boi lutuk alo ti ve bok in lama le to in shen mo in bol zau chu asam ve le lo ti hula yan shi ron lu chuan kalo ho e a han ti shen mo chuan I lo wa ho ma ve alo ti a ani la chuan tinge company omreng turin min du em ni ti pa chuan hair dryer chula in asama chem sak keima in ka ti theyalom alo ti tikhan lo hle ro ti pa chuan a chem lo saka a zo nu chuan shen mo chuan kan muto ange ti pa a kalatum chu alo dan chuan kalome iti don lawem ni alo ti nai deu taka shen mo po chuan engtin alo ti ve a chutia in nai zeta an lai chuan yan shi chuan ko la donga linjing ne na chang lo ni in ka kal lo ka ngai ti in a chhuak ngal shen mo chu a thin rim hle a khano le bok chu ti in yan shi in ama aya a pan zok chu alom lo hle yan shi chuan mun pakhata linjing chu awa mu a thlen ve le chuan enge min kau chan a han ti ani chuan hela hi ila sha em kanin mu na ma sabirani hi alo ti ani chuan chutiang soi ngai lo I soi tur chu soi ro alo ti ngal ti chuan linjing chuan ole ti in company in technical lama boina in tok na sa ti ka sha a hek po in tok fawani chumi tan chuan mi thiam tak shat ka neya a han ti yan shi chuan Cindy ishiamo alo ti wat Cindy chu he carbon takani a linjing chuan o sha e chuan ram chunga omega ni alo ti a yan shi ne na chuan ma kalak puyang seo ama ne na in tho ho theina turin alo ti ve a shen mo po chu lu company technology department lama chuan a na lo zom ve do na yan shi secretary khan alo ko mu vela nuam alo ti hle
room te chu kalkwal puin a hrilh zela lom thu hrilin secretary pa po chu akal ve ta a akal hnu lok chuan a thawpui tur te chuan lo buli tumin mail shot tha i ne ni nge yang boss secretary nge in aron fan pui che ania an lo ti a shenmo po chuan soiwak ngai na a shelo chep pakhat chuan in chei tur ni rawin na thok turin ilokal ti ishedonia a han ti le a chutia an chong vel chu yan shi khan lo sha a vakalin ava hawa in na thok ta che u ti in chuan shenmo chu nang chhorthar kha minlo muro ti in akal ngal ani po chuan chhorthar keima mo ti in a zui ve ngala mai lawa alo ti shenmo chuan alo du lo na sa an sha te chuan a thanang ipi dam huna kanin thenanga yanga a hanti chu lo du lowin yan shi chuan a ki sa ma se shenmo chuan a moya alo se sak chutia anin fop chu linjing khan lo mu a tiffin ken chu a thlawa nangni kha a hanti shenmo chu lai takin kakal photang ti in atlan chhuaka yan shi chuan uye mo in ti muni min se a alo ti ve bok linjing chuan a tiffin tla chu charin avapana a dokana vada in kanu in itan tiffin na siama kalau da ani hi ati a ani la chuan en po en lawin engi chhunga om alo ti asoya asoi zo chuan yan shi chuan nakina kanu puinen kan lo eyang a hanti chuan linjing chuan nangma ta na lom alo ti vata nute bula chuan kati pal thu ilo soi mai donia alo ti maya ma se linjing chuan du tok mai lawin inu pui hi ka san la kan pa ni in bul chan chhale ang a han ti le a azukwa ma se yan shi chuan lo du lo na sa chutia anom lai chu a secretary chuan an company in he kan to thu le an data te chu a pu druk thu chu aron shila technology department te chu an lo boy ngal char char chinfel tumin ma se an computer man te chu alo thim ngal phak phak loma shenmo po chuan lo shethiamin or call he karani nge yang alo tiril ru a yan shi te po lo kalin an boy na chu an lo en linjing chuan ti dan kan zonga nge ti in akal ngala secretary chuan an company chuan an siam thawat lawani chuan darkar somhne pali chung lepon million som chuang an hlo don a hanti chuan shenmo chuan ehe an va hlo na sadon ve kapuan ngai don ani mo alo ti yan shi chu a office room a ril runom lo tak chuan alo oma a secretary nen an lo in bia chutakara linjing chuan lungai su lo ti in thil te e photla alo ti a tiffin ken chu a handa na ya ani chuan chutia ngai to na hun ani lo ti in lo ben thlak saka engi motak ti anga ya ni ti in chhuak ngal shenmo chu office computer chatak anda na akhan lutin kan jan pui photange thoni ma sabira boina anom ngal chu ti in ati ngal char chara a secretary khan lo texin an company chuan he kan to na chu world class hacker anya khami wang khan in pui na an lo dilani ti alo thona changlem lo chuan ati tur chu ati mial miala yan shi po na thlenga secretary khan zuin in beng dai turin ati ani chuan enge tu na chanchin ti in lo zot a han ena kola han manga la ada nu chuan thulom omlutuk boina chenfel ani a han ti a yan shi po a thoveng sot chenfel mai ni lawin kan company data lo hek tu te chu hek let ni in an loss ve na sadon ani a han ti ngala tunge ni theyang sindi ani thei mai ngem a han ti ani chuan sindi chu tu na kan company ya om ti na anya nga ti in building chung lam chu an pan le a shenmo chuan alo la khoina sa a thiam thil sho chuan chu room lam pan chuan yan shi po akala a han hong chu shenmo alo ome engi hetai ti a han ti a chan that ma chuan linjing kha aron thleng ve ngala ama chuan sindi abyak thu le ama chuan apui thu chu alo soi shenmo chuan makalo ti hle a zo na lo zo tin sindi isya mo a han ti ani chuan a sha thu lo soya ani chuan mi pa nge mei chia a han ti linjing chuan a ril ru chuan sindi ti chu mi pa ming po ani thei ti ngai to in mi pa ani e a han tia shenmo chuan ehe ani mo min ngai dan chu mi pa mo alo ni a han ti kwal vela
yan shi chuan ani enge heta computer room a hian i ti ve a han ti a chan ma bok chuan lingjing chuan o company boy na hi pui che alo tum ve nyang chu ma se a thiam na in a tlen lo ti a sha te a han ti chuan a thin lo ri me enga ka thiam na in a tlin lo a ti in enge ka lo ti mek in sha em ti a soi bela han tum chu yan shi secretary khan lo be boy vatin he room a hian mi tu ma lu an phal lawa chang boy du to su alo ti ani po chuan ani chuan ole kapui to me lawang cheu a dut lia po ti in a kal ngal tur chu ete kaut lak i tum kher a han ti a ani la chuan apoyem ni alo ti linjing chuan engpo chu ni se tinge kan pathuma kan ei ho mai lawang alo ti tange nge restaurant lama chuan thil chu an ei hawa yan shi chuan shenmo chu angai ven hle a linjing la chuan alo be ve sek boka kumtin thil min surprise china kumin hi enge min pek don te alo ti ani po chuan thatakin ka shelo le alo ti ve maya yan shi ne na chuan soi zelin Cindy chu mu theina chan som tur thu le a in me shatir ngai tur thu a shela a birthday lo thleng tura a so manga a local tur thu a soi chuan shen mo chuan I so ma mo kalo sha danin mi boy thei takania a lo ti ma se ani chuan a local nge yang a han ti ve tlata yan shi po in alom don hle mai izara ti in ale ta poisa tam tak pe ka han tum ma se ani chuan poisa ka mo hleinem ka du chu nakina ka shilang che a han ti chutia an ti ti la chuan shen mo chuan ko la donga la turin chuak dai yan shi chuan en zui na sa hle bok restroom lama phein ta chuan abia a secretary a thian pa khani in ani chuan lu company boy na kha I chin fel sakem ni ti in a zota chu mai ni lo lin group nei tu fanu lin jang khan a mel sha che em ni a birthday party a som chia a han ti chuan shenmo po chuan a invitation chu lo pom sak tur chuan a han shela a chan pa chuan he nang hi midang ma a in lani tumta em ni ini na dik tak mangin a han ti a ma se hun chata ka ni nge yang mitam tak khopuya businessman lian tak tak a so manga alo ti pui wata ani po chuan ni e kan lo enang enge thil thleng tur chu ti in anda a akuta silla chuan linjing po lo lu tin engeng emo an soya linjing chuan a hmuniam em ema ama lwalan tu mai mai ani thote shilin yan shi chuan adu tak tak lo thote a shila nakina keima bula pok alo le don nuizat bur ininge yang a han ti chuan shenmo po chuan zam lo tak mai chuan alo chang let ve zela kan lo enang chu tunge nuizat bur chu ti in akal san dai yan shi chu ama in alo chu a han le chu tunge biak mun danga I biak khera alo ti mi pa nge mei chha ti in alo dil chu tle a mi pa ti in alo chang yan shi chuan chapo ve takin he khovela hian keyang mi pamel tha letling house le fel hi isha em ni a han ti chuan shenmo chuan lo fiamin sheta ila alo ti yan shi chuan khomo tunge biak ti in a phone chula ka han tuma afaban ani po chuan angai lo ti in alo da sun zela anin nai to hle yan shi nen chuan nai taka in enin anin case le tange nge chutia anom sulin jing khan aron mu a thin rim le tuk chuan nangni kha ti in aron awak in la sang watin an lai dun hle maya yan shi pi po hospital atang lo chuak in a unaw nu yinging khan alo shwaya shenmo chan chin chu thalo tak tak hian alo shila api chuan ti dan ka sha alom micha ani le ni lo fia nan ti in ina an luta api chuan anom puite kor ang ha in shenmo chu fia alo tuma yinging chuan a hole tuk kapi hete ti angai hleinem ti in ti lo tur chuan alo ti ma se ani chuan lo du lowin alo tir bo ta veka midang ho chu shenmo porun ho in kapi vo ina alo ho don ti an soi sia alo thleng tu angim o ti in a luta in chunga chuan anom puite tu ma a mulo chu makati hle a chutaka ra peter pakhatin thil alo shu fai lai wa mu chuan pan batin enge hetai ti ve a kapi ka voi khat mu na chi ani nge yang a han ti a ani chuan thil ati fai thu lo shilin shenmo a han en chu
kamau nu chu analin a hmel tha hle mai a han ti a ma se engnung chang nge anei kan en anga ya ni ti in alem chan chu ala chhun zom zela Peter chuan ka hna hi min ban lawang ti ro ka tarwang hian thatakin ka ti thei to lo chu ani mai theya ma se ano pangjok te ne na min te khin lo sham turin ka du che alo ti a chenmo po chuan nilowe kapi te khin te chu soi ngai me alawanya enga ma min ngai du su ti in kakalangi a han ti a akal cha chu Peter chuan an vest chu a the ke a chenmo po aron let lewat mase ani chuan oi ka ti palutuk ka kuthi a chak to lawani min ngai dam ro ka ro le ang che alo ti der vela chen Peter kut te chu en sakin ihliamem nalai te ne yem ati a ani chuan ka chhania mase heves hi ati chuan shen mo chuan lungai lo turin le ama na mo a phur tur thu so yin yan shi nu pui kanya tu man min haw ngam don lo ti in a changa Peter chuan kamau nu chu a fel hle mai mi pui po a she lawa ati a chutia anom lai chuan yinging kha aron kal veske a han mu chuan he tu ti nge aron ti shen mo chuan ama ti ani thu chu alo soi wata a to za te chu yinging chuan so yin ma se shen mo chuan a choi tur thu chu alo soi mi lian thum lai sin a han ti chuan a kar pe in heta hian poisa chu om ila don nya ti in a pe ma se yinging chuan ka una pa poisa ni nge yang alo la ti tlat ma se ani chuan keima poisa ni hi I una pa poisa ni mi alawanya alo ti wata Peter chuan ama ti ani thu chu aron soi chuan shen mo chuan kapi ka soi to kha keima ti ani a han ti chuan a thlawang chu alo hau ve tlat chutia anin hnia lai chuan Peter khan ves pakhat chu a thlau ke le pop yinging chuan pan watin kapi hei chu ka ves thlu taka sin ti in a ui hle a shen mo chuan lau thong takin kha po keiman ka choyang alo ti wata ma se Peter chuan yinging benga chuan lo patin nang te hi tinge khatia ngai u nau pa nu pui I chan wak waka za ve deu ta che tiang hian nem ni kan zir tir che ti in ngai dam dil wat ro a han ti a shen mo chuan a shethiam ta chia Peter chu an pi ani ti a sha a yinging chuan ngai dam chu adil du lawa ma se pi ber chuan dil tu ra ati tata wang chuan adil le tange nge akal ngal da ya shen mo po chuan engmani lowe alo ti ve mai bok api le shen mo chuan thingpui te lo in dunin api chuan angai na hle a shen mo chuan idam to emni I lo ho to a han ti a aril ru in kamau nu hian kadam ka ti chuan in nei na ti chiat a du mayang ti ka va hlau em ti in aladam that lo thu le heart bypass surgery aneya ma se dam do in a om pe to lo thu le in lama in en kol adu wanga lo ho ani thu chuan a in soi ta to pa shen mo po chuan he ani chuan in uluki ngai do na ni hi alo ti ve wat api achang chuan in ning khan alo ena enge mo so nu chu angai nat viau ni alo ti apple chu alo e ya yan shi po alo ho a yinging chuan lo pan watin shen mo chu alo soi se le ngal so kapi so enge modam do ya pen yang angai na dan em so alo ti ani chuan lo penin ngoi mai ro alo ti api te lampan chuan a wakala yan shi chuan kapi I lo ho to a ti in a valoma api chuan o ti lo nuin aril ru chuan an pani chuan anin chen lo nan enge mo ka ti nge anga ya ni hi a ti ril ru a chuan engeng emu so yin heta hian kamuanga nang suta kan line hi pel mel swang che a han ti ani po chuan ka pel ho lawang I phal na lo chuan alo ti ve bok chutia anin bek lai chuan anom pui pakhat lo lutin api in thil in tur aron thun thu shilin a han pe a shen mo chuan lo lawat pakhat chu yan shi pe ve ngalin an ina yan shi chuan enge kapi hian plan anayem ni ati no nawa an muta chu an thil in chu a thok chan tamai an ruya luman ti chana shen mo chuan tinge kapu AC on loem ni a han ti ani chuan a on thu alo soi ve ka chal hi han khoite asalutuk ati a
a khoi tira a oma va khoi chuan kapu iwa fai nuam ve ti in a hnai sota a ngonga te chuan avakis yan shi chuan a chunga valet phein itana ni ti in akis ve ngala a pi ple nang chuan chu zan chu an hmang dun ta bok an pi berla chuan an pui nu chu alo thu chu alo shil atu kalau ni chuan shen mo chuan ni zan chu puwa chu achina mama ani ka taksa na veka lom ti in alo phun nuan no a mi pakhatin I chung ten lo kala an mudu che company kota anom ti in aron shila azukal chu anu le pa khalo ni in company alen zia te chu an lo soya shen mo azuk thlen chuan engi hetain lo ti don a ti ngal an ni chuan Mr. Lo inei nuwa I chung te hi min the hil nga lem ni an lo ti ve a ani po chuan lawangin min ngai ve thawalom ti in engeng emo an soya apa chuan kan local chan tak chu kan company in boina kan toka kan mak papuina kan mamu ani ti in poisa aron dila chote anin mu chu an pe atang chuan linjing khan lo thlir ve ringa shen mo chuan puyan phu lo thu te lo soin ama chuti boi lo turin alo shila akal san ngau dai akal nu chuan linjing khan vapanin avabia shen mo chung te emni in ni a han ti chuan an ni chuan o lo ti in a chanu emni in ni an lo ti ve a linjing ani thu le lin company nei tu fanu ani thu soin mundanga in inaka omlo lekin hetia min zon zel ten alo ti ve a ani chuan voina kain poimo tak mutur kanaya milo zui turin ka du che ani a han ti chuan phur dawin kaswal via wang alo ti ve ma se a kai chuak ngal tho anin hmona turan va thlen chuan a hnunga shen mo chuan a zui ve da ta an hmu tur ten an ngar rei to thu an lo shil chuan room lam pan chuan an kal ngala chutia anin chi baya za tak ayan shi an lo dong song chu pa hi alo ti em maya alo nui ve ver ver ti chuan an tho ho na chung chang vel chu an soi chana ma se an computer chu hack ni in an boi man le a an boi pui vat lo ani chuan an ko a chelai chu a ching fel thei ta a an lom hlom hle an thil soi po soi zelin an biak pa chuan lo company chu engi mutakan ni nge yang an secretary moi pon tiang kha athiam ania ti in rem siam na te chu an sign te ra an chuak chu miss shen tia kawin an company a chuan thok turin le lo thatak an pek tur thu chu an shil ma se ani chuan company in son ala tum lo thu chu alo soya iril rui thlak ani chuan ti in chi bai han tum ma se yan shi khan run wanin a thak lawang ti pa chuan shen mo chu akai chuak nal nala chu pa po chuan engi mutak chu anin kara sona om chiang ani ti in alut vele ngal kar chunga chuan shen mo chuan yan shi ti taw chu alo ena kapu ti in alo bia ani chuan engtin nge khatyang thil kha I thiam a han ti shen mo chuan mi sha chuak thei lo ti in do to soi kwal vela kan technology department te chuan an thiam ve kang chu alo ti ve ani po chuan oi me lo tak chuan adikang ati ve ta thawa tlero zorna chuan shwai lutin thil le sakli alo tum shen mo po chuan alo hnial shan lo yan shi chuan alama kwai herin tinge mrs lu kum khwa a ini mai lawang a han ti a shen mo po chuan kum khwa in mo alo ti ma se thil dang an soi ma in a thok tu pakhat chuan hei hi thil wang takania ti in chi pakhat eternal love an ti chu aron kenga an hne na chuan hei hi mi pa in mei cha le sakani chuan kum khwa in anin mangai to ang a han ti a shen mo chuan a hne na chuan do ta ni chu tiang hi I ring lo ti ro alo ti ma se yan shi chuan an ta na pek tur chuan a han ti shen mo ve thung chuan engzat man nge alo ti million som nga ani thu an soi chuan kar taron pe ngal ma se shen mo chuan le ngai lo poisa khor li tu chuan keima million som nga in min pe mai ro alo ti vat chutia an lo om lai chuan linjing le yinging an lo lang ve li a nang ni mo ti in anin mule ta shen mo po chuan kan va in mu thei ve alo ti ve boka chutia an chilo en an mu chuan inging chuan e he kha chu eternal love chia ni mo ti in a una pa chu linjing le tur chuan ti ve a
kar chung an nom lai ron lang le in shen mo chuan a thil ti chu alo fak vela yan shi po chuan alo mana thil ka leng che ti in alo shil ti chuan tlero zorna a chuan a shwaya idu thlang ro in sum su a han te le a shen mo po chuan hei engzat man nge ti in han zot ako apiang chu pek tur chuan alo shil ve ze la yan shi chuan dor hak tu chuan a chuak thar ber ka lo la do nem ni a han ti chuan o alo ti wata shen mo ve thung chuan kapu nang hi in ti thei dewa ni lo mo alo ti ve ying chuan chi chung chang chu alo la soi shen mo po chuan eng tin tin emo alo soi ve bok lin jing po chuan ka birthday ni che to a ka gi fa ni mai alo ti ve boka yan shi chuan chi chu pek tur chuan alo ti shen mo po chuan ril ru chuan a le sak zok do na ni nge nge yang alo ti a alo hnual ve deu ma se chi anun pek nu chuan linjing petalo chuan hei chu kanupui ka le sakanya adang thlang ro alo ti chi chu shen mo a han pe a ing chuan lo bai pui wat tinge a han ti ani chuan kanat na hlui aron chwa ka ni hi ati a hospital kalpuya so ma se ying chuan abial pa nen an chwa don thu alo soya yan shia ena aphu deu ani po in thiam vak lo chuan shen mo ena company la malo valet masala hospital ka jopanga karon le tang ati a ole alo ti chave mai ani po chuan ti chuan akal pui tanga la an kal no chuan ning chuan shen mo chu panin moi lo tak tak chuan awa chong khum le a om tok te te in ani po chuan lo chang ve zel ying chuan nakina an la na chuak thawang che kan lu chung ko singa chang hian a han ti shen mo po chuan han ti ula alo ti ve maya ying chu a chuak taw ngal mong mong e shen mo chuan a thi chu lo en pa in eternal love mo ti in a chunga yan shi thu soi te kha angai to chuaka ma se ingi thu soi khangai to chuak le in mi pa hi chu do tan soi pe ve shim shim ati le a ama le ama chu ai nyal vel mai mai e chutia akal chu a chan pa khan ron mu ron kowin boss a ron ti abula ron kalin nangmai angka ti renga ni ti pa chuan athil ken chu a han en e he eternal love mo mangai na lan tir na ani hi alo ti ve shen mo chuan nang poni o yamo ti in alo chang ve a atar mi chu sakin kalang ati zui ngal chutia anom chu yingin khan alo mu a an thla chu la ru in una pa in a shedon khop alo ti linjing po khuma jip in khain alo mu a akya nga yan shi alo om ve ti khan lo om la I chung ten lo thleng watang tia kalatum chu alo cheu tlata kal lo tur chuan a han ti ma se yan shi chuan company a ti tur omalom alo ti ve a chutia anin biak ve lai chuan linjing chuan ten mo te thlak kha alo ni a in pui hi isha chang che amo ti in a han mo mi padang laka arin omlo san che ti in a thalak chu a han mu a thin rim ve hle a phone chu the thla in khatin a chungchang soisu ti in a thlawang chu ala hau thau mai e hunarala linjing birthday lo thleng ve ta an ina chuan mi tam tak so min lom na an lo nei Cindy a som ve ti ya a soiwang khan ama mu cha kin an local ani ber zo kang chu a local don to empty in an lo zot ve seklom boka ama le yan shi te in karla an lo soina sa shen mo chan pa Mr. Kin po alo om to a han mu chuan va pan phein Cindy chan chin chu ava zot a local don empty velin ani chuan local ngei rin thu chu alo soi ve a me chedang hau chuan Cindy chu eng ang nge ti te a chelawem ti te kum engzat nge ani ti te an lo zota ani chuan nangmani honen hian inin rualang alo ti akal san hloma linjing hne na chuan veng tu pa chuan imi khwal pakhat lo thleng aron ti a han hoi phei chuan shen mo ti in lom lo zet hian a om hun kal to lo langin hospital a thlak vela han entir lai khan yan shi chuan linjing chu hetiang thil iti hi zaktori ni asin in chung ko ming iti chehlawange ti in a chwa sana pona chuan a secretary kolin thalak kalo thon che anga mipa khalo chui ro ati ngal ada nu chuan he khopuya hian kei aya tha hi an om theilo ani ati zata
Shen mo po chu birthday party na kal turin alo in po cha na sa hle a kan ni na dikta ka ti lan hun thata ka ni don hi ti in eternal love chi alei sak te kha ain bela a chuak api in lo ngakin a han mu chuan I moi hle mai alo ti ve a khonge yan shi a han ti chuan ani chuan company lama an boy yang lo vakal ma sa turin min tia a han ti ti chuan akal ma chuan api chuan loading te ikora moi si a hei hi jet ngun hi in me ngutang ti in ape a ani chuan kapi ataw mel e mai alo ti ma se api chuan ape lui ta thawa party na hmun ava thlen chuan lu a han tuma security te chuan an lo dang linking ron kal ngalin nangmo enge he tai ron ti in lo lom lo hle a ani chuan somani ve thu chu alo soi ma se a somia lo thu in lo changa mei chedang haula chuan Mr. Lu chuan a du vak lo chani in lang aral pun akal pui pe lo che ani mo an lo ti ve boka anin hnial babba pluma a to pa chuan shen mo chuan ole kalau kal lo chu in chhir lo sham ka bei sei ati a kalatum chu loading te ti in a chi or chu kha chi kha ka ta tur ni sin ti in a security te chu avantira chi chu la in a chu sak dai chu mai du tok lovin room ma khung sang tur chuan a shil ngala chutlenga an nam tu soka an kalma chuan a jet bracelet chu an mule a kha jet po kha lu chung ko thil lu in ro chu ni sin ti in a phal lo chung chu an chu sak loi le a ko la han dong chu lo la khalin ibel pa in lo kol che anyang ti in a phone la chu an vom cha sak da ya an kal san ta bok shen mo chuan ka phone na thi chuan signal a pe chhuak anga min lo mu em ang ti in a lo thu sam e ta midang ha omna chuan le la in an bag shen mo thil an lak an da na chu table pakhata an da a Mr. Kin po chuan Cindy chu text to min a chang thei der si lawe yan shi po aron thlenga linjing chuan alo chau awat a una nu chu awin khonge shen mo ti in zota a sha lo thu le an kal ro lo thu in lo changa linjing chuan kasom ringa alo kal pe lo nyang alo ti ve bok yan shi chuan Cindy chu alo kal thei to do nem ti in han zo chuan alo kal mek thu in lo changa ani chuan kalo nga ka nge ti in ngak hunaral zela an nga bir lo thling thei si law chutakara mi te an phun chan linjing po aril ru ha in api a Mr. Kin chu avazota ani chuan ka shelo le alokal le don lo po ani mai thei ati chuan enga alokal lo mai thei mo ati vak an lo sha chuan enga alokal don lo mo kan local chan berani sin hun tam ta kan khoral ti na ani mo ti in an lo phun na sa hle a in thlashung hle chuti lai tak chuan an phone a security alert aron ri a an en chuan Cindy chu he building a nge hian a omani ti in an zonga tracking device in a kona lam chu an pan ngal Mr. Kin po chuan ehe tinge hei hi thil chalo thlengim ni ti in atlan ve ngala until sui chu room pakhat ma a top makin honan tum chu alo in locklet box si linking le a chanu la chuan ehe he chu khanu kan da na kha ani sia Cindy hi ti pal thil thu in kan kal nan tel ve em ni an ti a an hlau thong hle a kong ka carton pe in an han hong cha chu a chunga shen mo alo om si a yan shi chuan va pan vatin I cha em ti pa chuan midang kianga oman om ve em ati vata midang ho chuan an omani nge yang ti in an en kwal ngala ma se tu ma an mulo linjing la chuan shen mo chu pu chha da tum ani chu thawin thudik in shadu ani chuan lo chhuak ru in zawaya ma a kasoyang a hanti a chhuaka an zui ta ngal holama chuan yan shinen in kain an phei lo om te chuan lo mu in he so chu Mr. Lu nu puya ni nge yang anin me hle mai an lo ti ve a an noi ru ver an ni po chu ti chuan an ma a chuan ani na dik tak chu soin ama chu an mi mudu Cindy ani thu a han soi chu an oi lo hlom hle a linjing chuan Mr. Kin chu nangin isha chang berang ti in ani em a han ti
ani chuan akut le kangin ani hi kan company dingcheng technology founder ani e a han ti chuan a thong hlom hle a mi te ho chuan tunge kharu ma khan kal khum che an han ti chuan soin linjing ani thu le he hmuna hian katan hmuna omlowe atialom chuan kathil hlu tle reute an lavek ani a han ti mek chuan an hlau thong hle a an chan dun chuan linjing chuan dot vek ani kha alo ti ma se a chanu chuan dot ani lo thu di ka ni evidence po ka nei ti in a be ka wala a thil ho chu a pelet chutaka ra ami som te chuan an company ni na anin zom na chu an chu chat ta vek maya khonga ya dil chiam ringawt shen mo ne na te chuan ma se ani chuan ti thei ka nei lo alo ti ve tlat yan shi ne na a handi le puina ma se ani chuan het yang mi ilo ni ang ti hi ka ring thei lo ti in alo du lawa apa ne na chang kol dongin arun hau boka a thil swal ti ra chu a mu chiang khop mai e yan shi chuan shen mo kai sangin mun fa la kal pui da ya enge ti in han zot ani chuan engwanga thudik shil lo nge ni vel chu azota ma se ani chuan khovel po ka shil lo la yin nang engwangin nge ka shilang che a han ti tikhan kanin kar po hi a lemani lawem ni a han ti chuan an ril ru chu a shom dun hle a shen mo chuan kanin nei na po hi top thu thei reng ani a han ti chuan top turin i du em ni a lo ti wat yan she chuan khapa Mr. Kin wang kha ani ti ro hetia ka chungai a mai du wang khan a han ti chuan shen mo thin rim chuan i lo makhle mai ti in a chepek chu akuta hlan le tin ole kanin chen na chu kanin lama i ron chingfel don nia ti in akal san ta dai Mr. Kin ron chuakin khonge boss kha a han ti yan shi chuan a kor hngonga lo chamin nang hian thadewin lo en kolang che ani lo chuan i chak lawang ti in akal sana ti ngai na shat lo mel hle shen mo chu anin lama avalet le a chung te chuan tunge lo le thi a du to lo che ani mo an lo ti ngal apa te chuan i va lo let ma ve an lo ti vela thil ka soi pe lo ka ha chol don ti in akal ngal dai akal nu chuan an pathum chuan soi hawin Mr. Lu ne na chang chen puina kan dongang ti na kala yin ma se apoi lowe Miss Lin Khan shen mo hi midang kan nei tira ni chuan kan company apui tur thu kha soya kan ti ngei turani ti in an lo soi ho ve a chuti mek la yin yan shi po a ril ro shom le halu tuk chu a chan te nen kwa pa zu an lo in hawa a chan te chuan ne man lo tum ani ra chuan shen mo chuan kha Mr. Kin wang khan min kal sana ti in a chan te ne na chuan he khopu ya hian kei aya mel chan omem a han ti anni chuan ai an lo ti ani hausa zo kan omem a han ti le ai an lo ti zel tu cha nge Mr. Kin chu ani han search te ti in an han en chu he karin ain a charewani hi an han ti ma se yan shi ril ru chu ana ang ti hlawin nang ai chuan a che thawanya an han ti le chutia asu in ho chu a secretary chuan kan ho ngal do nem ni a han ti ma se ani chuan ai shen mo te chen na lampan ro ti in a khal chwa tir ngal shen mo ron har po chu a chuang te chuan chatta ka lo bia in cho lo e tur chuan an ti apa chuan chungkwa kanya lom te chu alo ti chiama ani la chuan mood of the win dam toin e swata emni ti in lo changa a unau nu meng la khan I chunga chatan chhuani hi ti in alo vin an hne na chuan he in hi ti ralin tum te ka sha kan nu min ro chuna ni in khoi the ni lo a ti chuan han e chu alwarun haya ni kho she lowina om ngal anu shen khan a chowa dam doi lo pol hi ni in ti chuan apa chuan ti khan Mr. Wang ne na ol sam takin kan thon phei thei to ang alo ti ve boka kar bula chuan an lo ding khoma shen mo pu alo har ve deu enge ka chunga ti in tum a han ti chuan Mr. Wang an angak ring to che I pasal turin an lo ti a chung te chu adem hle chu tianga a chunga an ti du chu an ni chuan Miss Lin ne na changa puina an don tur thu an soi vela shen mo chuan an company chu atlak chat mek thu le a pui don lo thu alo soi ma se an lo oi lo Lin group chu company lian lu company dot tu ni chu tianga ni lawang an lo ti ve tlat
apa chu adem hle a ifanu het yanga midang hne na I han shal tur hi she na chete tal I nei lowem ni a han ti ani chuan thin rim dewin ka fanu anga nang hi ka ngai lo che inu ka nei na chan po he in hi ka du wanga ni ti in lo chang shepa ka chunga da tur chuan ati a nu chuan nangma wanga hlok na tlem kan hmu tur hi a tha hle mai alat I ham zui shen mo chu a ril ro na hle a kar chuan tlan zelin thok le khata driver chu a ngonga varek thutin ding turin ati a din nu chuan a rek waka ni kho shilowin a siama a chhuak zui dai kongpuya chuan kal topin alula chu ala hai box si a ma atak chuan kar lo dingin yan shi a run chhuaka alo thlir top abula va thlen chuan atlu tur chu avadang man enge chunga thleng a han ti chuan kapu nangmo ka taksa hi alum lutuk alo ti yan shi chuan a kar lampan chuan pom phein a secretary khan alo hon saka kar chunga chuan shen mo chu a chiang lo zui hle a yan shi chu a bo deuh renga ani chuan tinge engi omzia ati chuan zuri mi banam ve khanu nen khan in indu nem ni enge keima aya I du na a han tia chuta a omdan chu in thir su ang che ti indian shi chuan a kisa a secretary chuan kan ho ngal mai do nem ni a ron ti a sit malam tuk vera tang chuan an omdan a hmu chuan khar le watin pon lama alo nga ka kar nge nga adin deuh ar lai chuan a kar chu a ron buk tamai a han endik vel secretary pa chuan she thutin a han ngai to a he ti in a phone chu ala chuaka anu chu a battery ngota ti tur shelo lutukin zinga lo ni chuan shen mo aron har chu a thau thuta abula yan shi om han mu chuan he nang mo ni zan kha ti in a soya o keima tungi om sei ti chu alo ti ve bok shen mo chuan tu ma ti pa chuan ni zan kha ka roya engma ka she thei to lo a han ti chuan ka sha tir le ang che ko nga nang ma in ilo kala karon chan chuak che a chuan enge thleng zel ti in a han na ya shen mo chuan kok velin o kha kha a thlenga ni alo ti yan she chu thau chuakin a in ha a shen mo chuan ril ru chuan enge ke hian ka ti le tak hi engtin nge ka thung ru ta kang a ti nau nawa yan she chuan a office a na lo thokin coffee a ron ke na a han in chuan engtin momin ru le don a han ti ani chuan kala shelo le alo ti a ane na chuan enge shen chung ko chunga thleng tamai ti in zot shen mo po chuan zep nei lo chuan a soi ta veka anu in a ro chun shlan tum thu te ama po chu patling kum som ngami hne na shal ane dan te chu a soi yan shi po alo thin rim hle a engtin nge ti itum puina imamo em a han ti chuan keiman ka chingfel thei alo ti chuan yan shi chuan thil dang dai he technical department ti lawa hian mo phurna inei isha em a han ti dek dek chu ko la donga shen mo chuan la ka ngai thil poi mo ti pa in atlan chuak dai yan shi chuan president nu poi ni na aya poi mo omem ni alo ti ve bok shen mo chu a chan pa kin nen chuan mi chen kha shwain an in lam chu an pana kin chuan alo support chale a thil tia chuan a chuang te la chuan Mr. Wang poisa lo thon chu an lo nga ka alo la thon thei si lo an lo mang ang hle ma se in hnemin chu tiang poisa tlem te Miss Lenin kan company a invest ati na tur sum tam tak alo thon do na lom ti in meng po chuan pa min thei ngil su o thil chadeu ka du anya alo ti ve chutia an lo nui ho lai chuan an ron lu ta tu te ngei ni mi ina in lo lu an lo ti shen mo aron in lana ka ina ka du hun huna ka lo kal thei lo mo a han ti apa chuan thei te re nge ti in alo nui thlona a chung te hne na chuan a chunga thilan ti te awanga an tur thu shelin he ina hian omtlak in ni lo a han ti a chung te chuan tunge niya in shata an lo ti Mr. Kin chuan ani hi in shelo mo dengjing technology nei tunu ani hi a han ti an lo oi lo hle a an lo nui vel ani chuan han search te u kin fei ti in a ming a shila meng chuan a han ena a thalak chu ama alo ni nge he pa hi CEO a han ti a kin chuan ni adik chuan he hi ka boss ani na thup nan keiman ke en kol sak mai mai ani alo ti
Shen mo chuan an ni hi ka ina omtla kan ni lowe an luggage te nen the chuak vek ru a han ti a an hna chuak ta an pathum chuan an thin rim ve hle a ma se ti thei wa kan nei lo apa chuan ipa ngei po i za lowa a han ti a anu shon po chuan I chung te i hnu chuak ania a lo ti ve ma se shen mo chuan khongai du ho lawin nang ni nen hian in zom na kan nei lowe a ti ve maka yan shi chuan ro ngai twa hle mo ya enge athil ti chuwa anang ti in chutia angai twa lai chuan a secretary churun lutin Miss Lin Aron kala mo che adu ani ati a angai lawang a han ti chuan inupui chung chang ani omi ati a lutir tur chuan ati le Lin jing ron lu chuan shen mo chiat na soyatum midang nei san che asin a han ti cha chuan yan shi chuan shethiam watin a teulo ni zana amanen kan omdu na chuan nangma hi ini mo a ei tur a thil pol tir tu kha hetyang isha dana a han ti chuan ani lo thu le shen chung kwa ten al hi ila she chiang lo ni ti in an company investment ti chu kalakya ngang ati a hlau thong chuan ti lo turin le anin chian rei to wangtal po ati lo tur chuan nge na ma se yan shi chuan thupa choina tur chu ishat kha a han ti ve sak shen mo po api nen lo om du nin an lo ti ti a bracelet pek tingi abun lo a han zo chuan a to si a ka ti mel hem ka hlawani a lo ti api chuan chutiang ngai to lo tur a shilin chu bracelet chu chung ko in thla chhon ani a mi in anza pha bok thon che ani a lo ti a api ngeng pa chuan kapi hi chu o ti in a ril ru chuan lawin chen po ni ila nang hi chu kata ni hlu in ka ngai don che ani ati wangwanga chute anom lai chuan yinging kharon kalin an pahni chuan ron bia shen mo chuan chutia a han bia chu makalo ti hle a ma zongin a be chadu ngai si lawa api nen chuan engeng emu soidunin anu le pa po an lo ho don thu te ashila api chuan an sin kwal reng mai a lo ti yinging chuan an lo ho chuan lo hau shep ro ti in ti tur ka neya ka kal photang ti in ani o ka pi u nau nu ti in a han thali a shen mo chuan chata ka abia chu makalo ti hle ming te pathum hotel a lo thlengin an lom lo hle chutiang hmuna an om tur chu shen mo chu an soi sel tel zela ming chuan poisa ti pundana shat ve thau thu soin foreign company an ni thu a han soi chuan apa chuan an rin omdo nem ni alo ti wat ma se ani chuan an rin tlak tur thu a soya an company chuan chiat lam an pan thawa shal mai turin le an sum nei le chu an invest sanga reilo te ya tak tak alo pungdon ani a han ti chuan suman du lwata arem ti tange nge a shen mo po jawkin nen lawin mu in a chung ka thil ti alo shila puilo turin le thil shi om tor turin adu ve thu alo soya chutia anti ti chu yan shi ron thlengin a ron chu ve shen mo chuan kapu enge he dai ron ti don a han ti chuan jawkin chuan arukin kapui ti lo awa upato om ve alo ti a lo sha in ka upa hau lawanya nang hi engti kuma nge pian han soite a han ti jawkin chuan Jia 1991 na kapiang alautia yan shi chuan kai 1990 na anya kum khat chawle ngal ti in shen mo hne na chuan kapu min ti to hau swang che alauti ve ja yan shi chuan anu le pa an lo le tur thu le mutura adu thu a han shil chuan ma se in nei tak tak po kan ni si lawa alauti ve a yan shi chuan I du lawami midang du so ki lo ne ni chuan ka ti lui lo che anya ati a ke hian midang ka du angmo ti in alo in ko khu ti chuan an inan wat hlenga in siam chamol mo chuan shen mo chuan min en lok te dik lo lai ka neyam a han ti a ani chuan a chavek nervous lu tuksu kanu le pa chu tiangin an hlo om lawanya alo ti a chuan an thil pek eng po ni se nia lawin dong ang che ti in a cha ngal anin zui lu thei ta sha ma in kaya an lu chu anu le pa chuan an lo hlimpui hle a kamang nu ti in an kyanga chu turin an lo ti ngala anu chuan ka fa pa hian ano pan lai chang me chi alo shwai lut ngai ho lawa tuna chuan he ka mu cheya ka thoveng ta huai mai alo ti wat apa po in kan jin kwal ne lama in nei po kan lo nang si lawa apo e mai he
Laro kan thil pek hi ti in envelope sena million khat chu a han pe nu zok chuan lo pe ve in atlem e mai kha hei po million so mania I du du leina ni mang do nia lo ti ve in yinging po chuan lo ot ve hle a chutia hlim taka an om ho lai chuan yinging chuan linjing nangmo ti lom vak lo chuan lo zot wat an ma arun kunin nute pate euro pachang in lo hoti ka sha a nangma ni hmak tur chewin kalo kalani a han ti a apa chuan lo churo ti in pe ber chuan nupui nei ani to a anupui angai poimo ber to alom alo ti a keimanin kan lo ko mangche an lo ti chuan alung oi lo hle shenmo chuan aruma chuan a poisa don te chu atam hle mai inu le pa chu an thil phal khop mai ti in ama chu pek le ta tum mase ani chuan nangma an pe cheya italom alo ti in thak tum akal chu potle tin tinge ani kha ke ai du sok na chan enge ka that lo na min she la ka in siam cha ang a han ti shenmo chuan that lo na in ei hleinem alo ti a nui chungin a en deuh reng ti chuan in thak tur chuan a lu ta enge khatnya om tak thut ni ti in angai to le ta yan she po chuan enge kha pa kha a that viau na ti in alo ngai to ko le dona wang chuan company lama akal nga la shenmo a chuak le chu linjing chia alo om khonge midang a han ti chuan chol hadam turin an kal alo ti a kal ngal mo ya tum chu coding in tu nai thil nei te hi kata tur vekani a han ti a nangma ni lawin keima hi a nei tu tur ka ni sin a han ti shenmo chuan ka sha ta china yan shi hian me chedu ala nei lo chuan he in chunga po ala shwai lut lawa a omzia chu nangpo hi alaka eng mai ni lo alo ti le a thin rim hle linjing chu nangnu hi ti in benatum mase alo indanga akutalo man saka tluluyin akut chu atithi a yan shi nu le pan lo luta enge thil omzia ti in an zot linjing chuan chapur chungin shenmo chuan a soi sak thu le ati na thu chu alo soi chiama ani la chuan khatyang chi khat chu a ching lutuk alo ti du chau nute pate analutuk shenmo thil ti vekani a han ti le chuan ningin kharon kalin izak lo hle mai nangma ti chupani kha ka mu vek chewalom alo ti linjing chuan tinge yinging kalamai chanlo ani hian atham che emni alama chang turin a han ti ani chuan a teulo ama khan ini na diktak kalo shelawa apoi ngot mai alo ti nu ber chuan ole nangmain itlu a thola nangmain chuak ro le chuan lin family te nen hian in som nei kan tu to lawe alo ti mak linjing chu a thin rim kher mai shenmo chuan jawkin lo mule in a chung te chanchin chu alo shila thil invest chu akal swal nge ya an invest na company chu alem ngei ni in an sum zong zong nen an tlan bo thu chu alo shila chu mai ba ka miss nin po ahma a engagement party an ne ya alo kal du lo na chan chu ramdanga pasal hual lo nei wanga ni ti in a han shil a chong kher mai yan shi po chuan a office a computer shui chu po chuakin shenmo akola ka computer hi a chhia a siam angai local ver ro a han ti ani po chu akal ve ngal maya akal nu chuan jakin chu mi pa pahni hian lo bia in nang hi tinge mi nupui i lo ngai zona ti in zonan lo zot ani la chuan ke hian mi nupui ka ngai zong mo alo ti hu a office a chuan va thlengin a han en chuan a shui chu po phoi ani ti a han mu chuan he hi enge a han ti ani la chuan ka shelo alo ti vel a paper ken chu enge he hi tia en saka han tum chuan alo phal bik lawa yan shi chuan a kol don chu a han pika ama a jawkin lo betu te kha ama tir lo ni in an ni chuan boss khapa le in nu khan in lai china an nei lo chuan a chiang hle bok a bel nu kawin kan hmu lain a ki sani ti in an ron shela kol chu an ti top shenmo po akyanga ron dingin nang hi khalin jing khan I hmangai na aphu hlol lawanya alo ti yan shi chuan ka hmangai tunge ti alo ti ani la chuan mi te nan soi veka lom alo ti kein enge ka soi ati chuan alo en chadu lo vela yan shi po chuan ka du ngai re re lo alo ti ve a chuan nang po kha jawkin nen khan in ngai zong lo tak tak em ni a han ti ngal thor shenmo chuan nui zat takin ani le keimo a teulo ani te kha chuan bial nu po anei lom alo ti wat ti chuan shenmo chuan nang
mi du te in a yem ti in a zota yan shi chuan ama en reng chung chuan neye ma se ani chu khoi pha ka om reng nangin a hlutuk a han ti vel shen mo chuan in kokin keima ka ni em a han ti chuan ani thu chu alo shila ka du chi ani min du ve em a han ti shen mo po chuan za mel deuh hian o du ti ya tlan da ya tum chu lo pot le tin i soi ka shi thei lo a han ti a ka du che ka ti ni chu a han ti chuan in hnai zetin anin ke sa ti chuan hlim takin an chung chuan chu hluian kil hawe yinging po chu alaka a tha in an hlim hlom hle a ei turte anin pekwala chute anei lai chuan shen mo chu aron wak tamaye yan shi chuan alo ngai ven vata ma se anu te le pi te chuan an lo she thiam vat iraya nyang an lo ti an lom hle a yan shi chuan hadam turin a shwai ta ngal pregnancy test na yin yan shi chuan alo ngak rana ron chhuakin enge chanchin alo ti vata karaye ti in alo mu ve bok an lom lutuk chu anin kwa a mi pa nge me chei du an han ti yan shi la chuan a eng zok zok po ni se poi ka ti law phir te hi an ni mayanga an han ti chuan ni e ani thei ve reng ti in apum chu alo khoi hun le ni te lo liamin yinging chua mi pa le me cheno panglo omin an lo nin hlei hle a ama po a chaw lutuk chu alo che hlei thei to lawe yan shi le shen mo an lo thlen chuan an fa te chuan lo chhonin nutei chunga kan chuanga an lo ti an han en chu alo chaw hle a shen mo in thlasung chuan yinging hne na chuan pocket money ka pek bilang che million khat a han ti chuan i ti tak takem alo ti vat dot ka soinga yem ni alo ti ve bok chutia poisa a hlo bel don ta ka chuan phurin awa te pahnih chu local ru in sakora ka lo changli ang ti in phur deuh chuan a kauli a anin fiam le ta yan shi le shen mo te po chuan hlim takin an lo thlir du na ti chuan chung ko hlim tak ni in hunan mang ho ta bok a top ta